Welcome to PC Shah's channel. Sikin tu, letlingtu Aaron Malsawm dawng zual a. Zan rei lam deuh tawh a ni a, pa pakhat hi an inkawt a tui khuah bulah chuan a insil mawlh mawlh a, a kut leh ke te chu sil fai a, a phun bul bul bawk. Ball pakhat la in tui khuah sira acid tui bur chu la a, ball ah chuan a thli chhuak a. Inchhunga lut leh a, chutah naute a rawn tap ta vak vak mai. Pawnah chuan ball ruak nen a rawn chhuak leh a, acid tui bawk chu thli chhuak leh ta. Ngil takin a ding a, ball chu lek kang a. Eng emaw han cham ri bul bul a, chutah ball chhunga acid tui chu in ta mai a. A kaw chhunga rawn sa pup pup mai a, ball chu thlauh nghal. A hrawk a dawm vawng vawng a, a hmui te chu rawn kang tan ta a. A ṭhing ṭhi hnawk a, a thaw ṭha hlei thei lo. A hrawk te pawh chu rawn kang tan a, a chil phuan a tla zawih zawih mai. A na til tuk chu lu dawm vawng vawng a, a taksa pum mai chu na chhuak vek tawh a ni. Chutah uak tuar tuar a, a tlu hnawk a, a thi ta der mai a ni. Turkey rama Kanakale district huam chhunga khaw pakhat Yanis khuaah chuan nupa inhmangaih tak mai Ikrani leh Anana ten awm a, fapa thla sawm vel min nei a, an duat hle. Tukhat chu an fapa Birol-a chu tlei lo hle a, Anana lah a hna vangin a buai em em a, in lamah a awm ve hman meuh lo. Nu ber Hikrani chu buai hle a, in tihfel ngai bawk, Birala la lo tap reng bawk a. A fapa chaw ei tur chu siam mawlh mawlh a, Birala chuan a lo ngen ve sek bawk a. Anana hi hotel a thawk a ni a, receptionist a ni. Ani pawh chu buai em em a, a duty pui tura thianpa lah chu lo la thleng thei bawk si lo. Rei fe hnuah chuan a lo thleng ve ta. Khawngaih awm daih a, tiin Anana chuan a lo vin nghal hlur mai a. Thaw hluam hluam hian a thianpa chuan, Ka chau lutuk a, ka alarm in min ti harh zo lo lawm, tiin chhuan lam a rawn siam nghal a. Thil pakhat chiah min tihsak turin ka dil che a, mahse eng thil ngei tih tak hi ninawm lutuk. Room number 27 khan blanket thar an duh thun sawi a, lo buaipui ang che. Tiin Anana chu insiam nghal sawk sawk a. A duty shift a zo tawh bawk a, a haw thei tawh. Night shift a ni a, a thianpa hian a rawn thlak chiah tihna a ni. Ka kal a nia, tiin Anana chuan a thianpa chu chhuahsan ta a. In lamah chuan Hikrani chu la buai ngei mai, Birol a la la tap reng bawk si. Bedroom lamah chuan a pawm phei a, A fapa chu chhuatah dahin toys a khalh tir a, Bawihte, tah hian lo awm la, i chaw ei tur ka va siam ange, tiin a kalsan ta a. A pasal a nana phone a, Hello duh tak eng ei tih? a han ti a. Hotel ka chhuahsan chiah, tiin a lo chhang a. Nui sang chung chuan Hikrani chuan, Cake hi tui hmel teh mai a nia, a han ti vel a. I siam a nia, a tui dawn tih chu chiang reng alawm, tiin a lo chhang a. Nia, ka lawm e duh tak, tiin a nui sen sen a. Enge Birola an? tiin a rawn zawt a. Room ah awm a tawisa khalh mek. A hahthlak khawp mai, tukin zing atang khan a tlei lo lutuk a, engmah pawh ka ti hman lo, a han ti nuah nuah a. Lo awmpui reng rawh, tlaiah ka lo hawng a, ka rawn chhawk ang che, a ti a. Thingpui tui tawk ka lo lum ang che, a nih phawt le, tiin phone chu dah ta a. Thingpui fe han ban chu ti bawp palh a, awi leh, tiin a hui khawm nghal mawlh mawlh a. Chutih lai chuan Birol a au ri hre tlat mai. Birol! tiin a tho nghal vat a. Birol a awmna bula almera lian tak mai chu che luih luih mai a, a tlu ta ruah ruah a, Birol a chu delh ta. A delh chiah chu nu chuan a rawn hmu hman a, Birol, ni lo, tiin a ṭe chul mai a. Almera chu tihsawn tumin a han nam vak a, mahse tha neiin a tlin ve si lo. Thisen a rawn luang zawih zawih a, Min pui ru, Lalpa, min pui rawh, tiin Hikrani chu ṭap hawm hawm a. Almera lah chu la sawn thei si lo va, kum em pawh la tling lo Birola chuan a nunna a chan ta der mai a ni. Thla thum hnuah chuan. An fapa delh hlumtu Almera chuan paih nghal vang vang a, an hunna bang chu val kulh mai. Hikrani chuan Almera'n hunna bang val kulh mai chu puanchhia chuan a hru mawlh mawlh a. Chutah Anana rawn lut thut mai a, rum zet hian a nupui chu melh a, Hikrani chuan a lo hlauh hmel kher mai. Khatia val hruk rei tum avang khan ka fapa hi ka theihnghilh thei ring em ni? Anana chuan a ti khur khur a. Mittui tla zawih zawih hian Hikrani chuan, Enge maw i sawi leh duh tak? a lo ti tham tiak a. Anana chuan a va pan hnai a, a aia vin hian, Ka theihnghilh mai i ring em ni? tiin a vin leh khur khur a. Tap chungin, Anan, chutiang sawi suh, sawi tawh suh ka ngen a che, a lo ti zawi sap a. Hikrani banah chuan a tham vak a, Enge, Anan, Anan i tih vak vak a, ka zawhna che chu chhang rawh, tiin a vin vak vak a. Chutah Hikrani chuan tap chung hian, Anan, thil thleng tur kha hre lawk ila chu ka kalsan phal i ring em ni? tiin a kun ngawih ngawih a. Chutah Anana pawh chu tap a, Ka thinlung hi ti chhe vek a ni, min ti na a ni, a ti a. Kei pawh ka na lawm, ka na ngawih ngawih asin, Ikrani chuan a lo ti ve bawk a. Chutah Anana chu au tuar a, bang chu chum vak a, tap chung hian, Min that a ni, kei pawh min that a ni. Nang ang nu fimkhur lo lutuk hi lo piang ve lo tawp la tha tur, thi ve tlak i ni, a ti ta hrep mai a, chil chhak khumin a chhuahsan ta daih a. Chhuatah chuan thuin Hikrani chu chhuak em em mai hian a tap zawih zawih a, Lalpa, Lalpa, min la ve mai rawh, min that ve mai rawh, tiin a maimi chhinga bang chu beng vak vak a. Hre lawk ila ka fapa kha ka kalsan bik lovang, Lalpa, a hrehawm em mai, a hrehawm em mai, tiin a au chel chul mai a. A thih hma deuha fapa thutna lamah chuan a va bawk vak phei a, Birol, min ngaidam rawh, hre lawk ila chu ka kalsan miah lovang che bawihte, ka fapa, aw ka fapa duat, i nu hian hre lawk ila chu ka kalsan miah lovang che, tiin a fapa thutna puan phah chu kuah ngawih ngawih a. Zan a lo ni a, Anana pawh chu hotel ah chuan a duty leh mek a. Customer te awm loh lai tak a ni a, boruak pawh a reh hle mai. A lungleng em em a, a fapa chu ngai tak zet a ni. A phone a phawrh a, a fapa thlalak te chu enin video an lak dun te chu en a. Birolan, A pa, tih hman thiam a, a pa ko lai video te chu enin chhuatah chuan a thu hnawk a. Tap zawih zawih chung hian, Bawiha ka ngai che, ka ngai lutuk che, tiin a phone chu awm a dah vawng vawng a. Ka fapa, ka ngai che, lo let leh hram rawh, tiin a mittui chu tla zawih zawih a. In lamah pawh chuan Hikrani chuan Birola thawmhnaw te chu thlep tha a, a ṭah nasat em avang chuan a mit pawh bui luk tawh. Kawngka rawn inkik karh karh a, a mittui te chu hruhulin kawngka chu va hawng a. Mak tak maiin Anana chu thawveng zet hian a rawn nui lut vur vur mai a, I tha maw duh tak? tiin Hikrani chalah chuan a fawp a. Hikrani chuan chhan pawh chhang lo chuan a lo en hu ringawt mai a, a hrilh hai hle ni. Sitting room lam pan pah chuan, Ka rawn haw lamin ka unaupa nen kan inhmu a, a ngaihawm khawp mai, tiin a thu a. Hikrani pawh chu bulah chuan a rawn thu ve a, A hming chawiin ka fapa hming Birola hi ka phuah thu te ka hrilh a, a lawm te sin, a ti leh ham ham a. Hikrani erawh chuan mak ti tak hian a pasal chu en reng a, sawi tur reng a hre lo. Chutah nui var var hian Anana chuan, Hmu ve la chu mak i ti ngawt ang, naupang chhiang mai min kuah chiam leh nghal. Lo leng turin ka sawm a, naktuka lo len tur thu min hrilh bawk. Nang pawh min lo biak rawh tih che kha. A hrim hrimin khawnge Birola hi a mu tawh em ni? a ti ta mai a. Hikrani chu phu zawk a, phawk hru hian a pasal chu en a. Chu veleh kawngka chu rawn inkik leh a, Va hawng ta che, Anana chuan a han tih chhunzawm nghal zat a. Muang chang chuan kawngka lam chu va pan a, chutah a pasal Anana aw ngei mai chuan vin zet hian, Hikran, rawn hawng vat ta che mawle? a rawn ti tuar mai. A phu zawk a, a thaw nghal hlawp hlawp. Sitting room lama va pan leh nghal a, Anana hmel reng reng hmuh tur a lo awm tawh lo. A khur nghal zawih zawih a, kawngka hawnna chang pawh hre tawh lo a ni. A hawi kual a, inchhungah chuan tum an awm der mai si lo. Hikran, lo hawn i tum lo em ni? Tia rawn vin leh tak vak vakah chuan Hikrani pawh harh zawk a. Kawngka chu va hawng a, thinrim tak hian Anana chu lo lut a. I va rawn hawng har ve, a ti vin hlur a, pindan lam chu pan nghal a. A pasal kha a lo haw tawh reng si a, mahse hnuah kawngka rawn kik leh tho bawk si. A ngaih a tha lo em em a, hlau tak zet a ni. A hma lo lut kha a pasal damlai thla nge ninga thlarau sual zawk. I mumang chu ni lo tiraw Hikran? tiin a thiannu Ainuri chuan mak ti tak hian a zawt a. Ni lo Ainur, ka mumang ni se ka ti ngawih ngawih zawk asin. A unaupa chu thi tawh reng si a, a van mak ve. A nih leh a unaupa thih hnu khan hetiang hian a awm ngai hrim hrim em? tiin a zawt leh a. Anana hi school a kal lai daih tawhin a unaupa hi accident avangin a thi tawh a, kum 15 lai a liam tawh, tiin Hikrani chuan a lo chhang a. A unaupa hming chu Birol a ve tho em ni? tiin a zawt leh a. Aw, a unaupa hriat reng nan tiin a phu alawm, tiin a lo chhang a. Ainuri chu han ngawi vang vang a, chutah, Enteh thiannu, ka kut a pangti chawr ka neih thin kha i la hria em? Kha kha keiman ka ti dam reng reng hleinem. Ka nu in Hodja pakhat Abdullah hnenah min hruai a, a ti dam daih alawm, a han ti a. Mahse Hikrani chuan a lo ngaihsan vak hmel loh kher mai, a lo ner sak a. I awih lo a ni maithei. Mahse va kal ve chhin ila thil engkim i hrilh anga, a han tih chuan Hikrani chuan, Eng thil nge mawi sawi leh Ainur? Ka thil tawn mek te hi min hriat thiampui ve lo em ni? Ka fapa hian vawt a tih hlavin keimah zawk pawhin puan ka sin loh phah hial thin asin. A thawmhnaw te ka suk sak a, chutiang khawp chuan ka hmangaih asin. Khawngaihin chutiang puithiam chungchang mai mai chu sawi tawh lul suh, ka ring ve lo a ni, tiin a kalsan daih mai. Hikrani nu hi Nefruz khua mi ni a, a nu Hikrani pi nen chian cheng dun a ni. Zan a lo thleng a, Hikrani chuan in lam a pan mek a. Chutia mah chiah a kal lai chuan rah leh lamah chuan thawm a hre tlat mai. A va hawi phei chu le phu zawk mai. An fapa delh hlumtu Almera ngei mai chu kawng sirah chuan a lo ding a, a che luih luih mai lehnghal. Chutah Almera chu rawn tlu ri dup a, a phenah chuan nan ni awm tak puan dum vek a inthuam, hmel rap awm zet mai pahnihte hi an lo ding run mai. An hmel chu sen vek a, an ha dum vek bawk. Hikrani chuan rawn melh run mai a, Hikrani chuan a hlau kher mai. Chutih lai chuan motor lian tak pakhat hi rawn tlan tlang fu a, chu ramhuai pahnihte chuan bo leh nghal daih mai a ni. Hlau tak chung chuan Hikrani chuan a hijab chu khum tha sawk sawk a, Lalpa min awmpui rawh, min venghim rawh, min awmpui rawh, tiin a phun mawlh mawlh a, a thaw hrawk hrawk mai a. Hmanhmawh tak chuan a kal leh nghal vat a, kha ramhuai pahnihte pawh kha hmuh tur an awm chhunzawm ta lem lo. In a thleng chu pasal a nan a, in kawta meizia lo zuk khu hluah hluah mai chu hmu a. A nana na nupui a han hmu chu melh rum leh pek khawp mai. Inthlahrung tak chuan Hikrani pawh chuan a melh ve a. Mahse thinrim hmel tak hian a nana chuan inchhunga a luhsan ta daih a, hreawm ti tak chung chuan Hikrani pawh chuan a zui lut ve nghal a. Hmeichhe na tuar a au vak vak ri chuan Hikrani chu ti harh zawk mai. A mit a han meng chu harh chiang tak zet. A khum bul lawkah chuan hmeichhe pakhat hi chhuatah na tuarin a lo rak vak vak a. A bulah chuan a haw lama hmuh hmeichhe pakhat puan dum sin chunga lo thu chu hmu bawk. Chu nu dul chu zau tak hian a lo thler a, chu ramhuai chuan a dul thler chu lo la zen sak zui, thisen a baw nuai bawk a. Hikrani mak tih leh hlau lutuk chu thu chhuak hlawl mai a. Chutah chu nu dul atang chuan ramhuai nu chuan nausen pakhat hi rawn phawrh chhuak hlawl mai a, thisen chu chik hian a chik zawr zawr. Chu nu na til tuk chu au tuar tuar a. Chutah Hikrani chu rawn melh a, a kut a rawn phar chhuak a, Ka naute, ka naute min pe let rawh, a rawn ti ta chhur chhur a. Hikrani hlau lutuk chu ṭe chel chul mai a, a tal vak vak mai bawk a. Hmanhmawh zet hian Anand chu rawn lutin light a rawn on a, Enge ni ta? a rawn ti a. Hikrani chu thaw hlawp hlawp a, a hawi kual a, mahse mak tak maiin tumah hmuh tur an awm tawh lo. Rum zet hian Amana chuan a melh a, a chhuahsan leh nghal daih. An fapa thi tang khan Anand-a hian Hikrani hi haw em em a, kum khat a mut dun pawh duh tawh lo a ni. Hikrani chuan a hmui a hup a, a tap zawih zawih ringawt mai a ni. Hikrani nu zing bazar haw chuan, A va vawt ve mawle, kan thing tuah tur te pawh hi vawt vek mai, a ti lut nuah nuah a. A nu chuan puan a lo thui mawlh mawlh a, a va pan hnai a. Ehe, ka nu, i zo tawh em ni? Kum 35 chhung zet mauah ka lo tang ve tawh a, hetiang thil hi tuman min la tihsak ngai lo. Ni e, Hikrani erawh ka sawi tel lo a nia, tiin a nui a. Hikrani pi hi tawng thei lo va, a biangah hian ser chiang takin a awm bawk. Hikrani chuan a fapa birual thawmhnaw te chu su a, pawnah chuan a zar chhuak a. Anana chuan choka ah meizial zuiin a melh ngai lo melh reng a, Hikrani chuan a va pan hnai a, inthlahrung tak hian, Anan, thingpui in duh em? a va ti dek dek a. Mahse, Anana chuan a lo chhang duh lo. Tichuan a bulah chuan a va thu a, Anand, khawngaih takin min be ve la, min biak i tum tawh lo em ni? a han ti a, Anand-a chuan en pawh en duh chuang lo. A rilru na tak chuan a tho leh a, room lamah chuan a phei a, a insiam sawk sawk a, tichuan a fapa thlanah a va kal ta a. Birola thlan bulah chuan thuin, Bawihte, i nu ka lo kal a nia, tiin a tap hliam hliam a. Thlan lung chu chu la, ka fapa Bawihte, vawt i ti thei ngawt ang tiraw? Vawt i tuar thei ngai si lova aw, ka van khawngaih tak che em? Min ngaidam tiraw? I nu hi min ngaidam thei tawh ang tiraw? tiin a tap kerh kerh a. Chutih lai tak chuan a hnung lamah chuan thawm a rawn awm tlat. An thlan mual hi ram hnuai tak mai a ni a, thingkung tam tak a awm bawk. Lehlam a hawi vat a, Ka naute min pe let rawh, tia phun sep sep ri hre leh ta. Chutah thingkar atang chuan kha ramhuai puan dum sin pahnihte khan lo lang leh ta. An mitte chu vung luk a, an hmaite chu sen ṭulh mai. Chiang tak hian Hikrani chu rawn melh run mai a, an thle sawi vak vak leh nghal. Hikrani chuan a hlau ngei mai, rang takin a tlan chhe nghal vat a. Nilenga kal kual hnu chuan a haw ve ta a, khua pawh thim ta. In a thleng chu pawna Birola thawmhnaw zar ho chu lo bo vek mai. Mang ang takin inchhunga lut nghal a, a room ah kalin Birola thingrem chu han hawng a, chutah thil hmuh chuan a ti phu chiang tak zet. Thingrem chhungah chuan thisen hlir hi lo khat vek mai a, Birola thlalak a lo lang nelh nelh bawk. Thlalak chu fimkhur tak chuan a han la a, Ni lo, ka fapa, tiin a tap pur a. Chutah le, thisen atang chuan naute lem bal tak leh hlui tawh tak chu rawn lang leh ta nalh mai. Ikrani chu zuang tho zawk. Rang takin room chu chhuahsan vat a, pawn lamah tlan chhuak nghal a. Chuta tlangvana han en chu Birola thawmhnaw tam tak te chu lo inzar leh vek bawk si a, mak a ti hle a ni. A thil tawn mek te chu hre thiam lo hle a, a thla muang mawlh lo. A thiannu Ainuri thil hrilh chu hre chhuak zawk a, a phone ta nghal a. A tuk zingah chuan Ainuri nen chuan Hodja inah chuan an kal ta a, Ikrani chu zam hle mai a. Engkim ka hrilh vek tawh, nizanah Hodja Abdullah nen hian phone in kan inbia a, engkim a tha vek mai ang, tiin a thiannu chuan a hnem mawlh mawlh a. Abdullah chu lo kal ta. Muslim mipa in an khum thin lukhum te reuh te chu khuma khabe hmul var nalh tak mai a nei bawk. Lo lut rawh. Ainur, nang erawh chu hetah hian lo awm hring che, tiin Hikrani chu tawngtai room lamah chuan a luhpui ta a. Pindan an han lut chu thim ruih mai. Tawngtaina bul sirah chuan naupang kum sawm mi vel, vun dang vek leh sam eng vek hi a melh ngai melh rengin chhuatah chuan ngil at hian a lo thu ve reng bawk. Lehkha them laiin, Hetah hian i hming vawi thum ziak rawh le, tiin Hikrani chu pe a. Hikrani pawh chuan chu lehkha themah chuan a hming chu vawi thum a ziak thla a, tichuan Abdullah chu pe leh a. Ani chuan Hikrani kut zungchal chu chelin blade chuan a han zai sak a, thisen a rawn chhuak a. Thisen chu lehkha ah chuan an tat a, tichuan lehkha chu thlep thain glass no an dah leh ta a. No chhungah chuan tui an thlit hnan leh a. Tichuan Maimi chhingin eng eng maw han cham mual mual a, kil khata mipa naupang lo thu chu va pan a, tui chu va intir a. A rawn let leh a, Hikrani bulah bawk chuan a rawn thu leh ta a. Ka fanu, engtik atangin nge he buaina hi neih? tiin a zawt a. Kar hmasa atangin, tiin khur dar dar chuan a lo chhang a. I thiannu Ainuri sawi dan chuan thlarau sualin an tih thaih che ti a, chutiang thil chu thleng tawh nih chuan a tawp mai mai ngai lo a nia, a han ti leh a. Zawi te hian Hikrani chuan, Ka tawng hnem lutuk Hodja, a nihna takah chuan ka naupan lai atang tawhin hetiang hi ka tawng thin a, mahse ka hre chiang tawh lo. Chu bakah tuna mi nen hi chuan a inang lo lutuk, a ti sap a. I thinlung kha inring reng rawh se. Kan Pathian hian hei buaina hi a tih reh sak ngei che ka beisei. Ngaithla rawh, mi thianghlim Sumei kha kan sakhaw tana hmeichhe tuar hmasa ber a ni. Mi tenawm tak Ebu Sehil khan Sumei kha tan inah khungin nasa takin a sawi sa thin a, kan Pathian Allah hi phatsan turin a vo thin a ni. Mohammed-a hi ngaizawnga chuvanga hnung zui mai ni, tiin a deuhsawh ngam hial a ni. Chutah Sumei chuan a lo chhang let a, Ebu Sehila hmaiah chuan chil a chhak a. Tichuan Sehila thinrim chuan a hriamhrei hmang chuan Sumei chu that ta a ni. Min han hrilh teh ka fanu, Ebu Sehila kha ni lo ta se, Sumei hi tunge nih kan hre kher angem? Engin nge kan hriat ang? Pathian hian ramhuai te hi siam tel ve a, thil tha leh tha lo kan hriat nan a siam a, min en chhin nan. A hnena thlamuang taka kan chawlh hma chu Pathian hian rinawm tak leh thuawi taka awm turin min ti ni, a han ti dap dap mai a. Amen, tiin Hikrani chu lo bu nghat a. Tichuan Abdullah chu han maimi chhing leh a, thumak tak tak chu han chham leh ta ruah ruah mai a. A hma takah chuan plate hlai tha tak a chhunga tui tling puau mai chu awm bawk a. Chutah naupang a bula lo thu ve reng chu rawn tho thut a, Abdullah hmaah tak chuan a rawn thing thi a. An hma plate chhunga tui tling puau mai chu rawn che tan ta. Chu naupang pawh chu thaw rang ta tulh tulh a. Hikrani chuan hlau takin plate chu han en a. Plate a tui tling chu han en chuan tuia naupang thla lo lang chu a hmel pangai ni ta hauh lo. A mit a var vek a, a hmaiah te chuan thisen zam ang tak tak hi kawm kual ruih mai. Mahse, chu chu tuia thla ah chauh a ni, a taka erawh chuan a hmel a la pangai reng. Chutah naupang chuan ama thla chu zu be ta a, mahse eng tawng nge hman a hre lo. A tawng ring tulh tulh a, Abdul-a pawh chuan a thuchham chu chham ring tulh tulh a. A tawpah chuan boruak a rawn reh ta diak mai a, an ngawi ta thup mai. Mak tih hmel tak leh hlauh hmel tak hian Abdul-a chu meng hrawk mai a, chu naupang pawh chu chau tak zet. Abdul-a chu tho va, naupang chu kuahin room atang chuan a chhuahpui ta daih a. Reilote a lo lut leh a, Hikrani bulah bawk chuan a rawn thu leh a. Ka tawrhpui tak zet che ni, a han ti a. Hikrani chuan a lu lo bu nghat a, Umm, a lo ti sap a. I fapa chu vantirh koh ten an awmpui mek e, thlamuang takin a chawl tawh e. Kan Pathian chuan vanramah hmun nuam taka a dah e. Ka fanu, i ni te lei nutei te nen hian in inbe ngai em? a ti ta daih mai. Ka nu te lam atangin ni pakhat ka nei a, a thi tawh a. Ka pa te lam atangin ni pakhat ka nei leh a, mahse kan inbe ngai lo, tiin a lo chhang a. Nga ti maw? A lo ti vat a. Hman deuh khan ram in chu vangin ka nu nen an inhnial vak a, khat atang khan kan inbe leh tawh lo, tiin a lo chhang a. Umm, a nih chu, i pa la dam em? tiin a han zawt leh a. Ka nausen laiin a thi, a intihlum a, ka hre ve hman lo, tiin a lo chhang leh a. Abdul-a chu thaw hak a. I kan ka fanu, engkim ka hrilh fiang che, a ti ta a. Mahse hlau miah sung che, ngun takin lo ngaithla rawh. Natna engkim, damdawi leh damna chu lei leh van siamtu awmpuina chauh a ni a. Tunah hian nang hi tuten emaw an chhian lawh che a, i lakah dawi an hmang a ni. He dawi hming hi 41 stitch spell tiin an sawi thin a, hmana har ang bawkin sut leh pawh har em em a ni. Dawi thiamna zawngin an ti thei lo. He dawi laka hmangtu hi mi thiam tak leh hre zau tak mai ni lovin mi sual tak leh mi khawngaihna nei lo a ni ngei ang. He dawi hi dawi zawng zawngah chuan a chak ber pawl a ni hial ang. Ramhuai sual tak hrem hmuna mite nen an inthurual tihna a ni, a ti ta mai a. Hikrani chuan hlau takin, Hoja, tunge ni ang? Tinge ka chungah kher a tih? a lo ti tham tiak a. Abdullah chuan, Nangmah hnaih tak a ni, i thisen zawmpui. I pa te lama mi emaw, i nu te lama mi maw, i nutei te zinga mi tu emaw ber thil ti ni. Chuvang a nia ni chin khan ka zawh che. He dawi 41 ṭhui khawm te hian tum bik an nei a, chu an thil tih tum zat pawh chu 41 tho a ni. Kei chuan ka hre lo, eng ber hi ngei chungah hian an tih tum hi Pathian chauhin a hria. Pathian remtihna ngeiin ka pui ang che, tunge he dawi hi hmang tih hi kan hriat hmasak ber a ngai. Eng ber ngei laka tih dawn tih kan hre chhuak vat lo a nih chuan he dawi hi kan sut thei lo vang a, he dawi hmangtu kan zawnna lamah hian keini ngei pawh hi kan thih phah thei a ni. Vanram leh hremhmun siamtu kan Pathian hian min venhim chhung chu heng ramhuaite hian min hneh thei ngai lo vang. He ramhuai thil tih theihna hi Pathian venhimna tel lo chuan kan hneh thei dawn lo, kan hneh ngei a ngai, a han ti leh dap dap a. Hikrani chuan huphurh hmel tak hian, Lalpa ropui ber rawh se, a lo ti chuai raih a. Abdul-a chuan chiang fek fawk hian, Hikran ka fanu, Ayat al-Kursi vawn mek hi thlak thleng ang che, a ti ta mai a. Hikrani chu meng phawk nasa ngei mai. Ayat al-Kursi hi Muslim Quran bua chang pawimawh tak mai a ni a, kawchhunga ramhuai hnawhchhuah nan an hmang nasa hle. Zan a lo thleng leh ta. Hikrani chu sitting room ah thuin puan a thui mawlh mawlh a. Bedroom bula mannequin an dah chu rawn ri leh rek rek zel a. Hikrani chuan a va en a, tum an awm si lo vang chuan sazu vel a nih ringin ngaih tha tak chuan a ṭhui zawm leh mawlh mawlh a. Mahse rawn ri leh ta. A va hawi phei leh chiah chu au tuar mai. A nu, ama nu ngei mai a lo ding run mai a nih chu. A hmai a var vek a, a mit a sen vek bawk. A hmaah chuan a pi tawng thei lo chu lo ṭhing ṭhiin Hikrani nu chuan a lei chu lo pawh sak vak vak mai a. Ka nu, tiin Hikrani chu au vak a, chutah a rawn hawi ta. A hmel chu rapawm tak a ni. Hikrani chuan a lu thing a, a hlau tak zet. A nu lah chu phun bul bul mai a. Enge sawi erawh Hikrani chuan a hre thei lo mai pawh ni lovin a hre thiam lo. A pi lei chu pawt leh ta vak vak a, thisen chu chik zawr zawr mai. Ikrani tih ngaihna hre lo chuan a mit a hup a au vak vak a. Chutah boruak chu reh diak a, a mit a han men leh chuan tumah hmuh tur an lo awm tawh lo. Ikrani nu chuan thleng a sil mawlh mawlh a, chutih lai chuan kawngka rawn inkik karh karh a. Tun ang hunah tunge maw ni le? Tih nuah nuah pah chuan kawngka chu va hawng a, a fanu Hikrani lo ni reng mai. Ehe, Hikran, nang maw? I dam thin maw? A han ti nghal luam a. Dam chiah lo, tiin Hikrani chuan a lo chhang a. Awhaw, lo lut phawt teh bawihte, tiin a nu chuan inchhung lamah chuan a luh tir a. Chahbi hi ngai tho in la hmang a ni maw? Hmana kan khua ang kha a ni tawh lo a nia, fimkhur tur alawm, Hikrani chuan a han ti a. A nu chuan, Tunge maw kan intlawm takah hian lo lut ru duang le? Chahbi vang mai mai chutiang sawi a haw em ai? Nui suk hian a lo ti a. Khawnge ka pi? tiin a zawt a. Pindan lamah khada tawngtaina nei mek, a dam lo bawk si a ka tawngtaipui ta lo mai, tiin a nu chu lo chhang a. Hikrani chu pi room ah chuan a va lut a, a pi chu lo tawngtai zo chiah a. I tawngtaina te chu chhanin a awm ngei ka beisei ka pi, tiin a pi darah chuan a va vuan a, a pi chuan a lo kuah nghal a. Hawh le, mu rawh le ka pi, tiin a nu nen chuan khum an mut tir ta a. Sawi tawh ang khan Hikrani pi hi tar tawh em em a, a taksa chak tha tawh lo a ni. An pathum chuan an thu khawm a, Ka ngai lutuk che u, in lo dam maw? Ikrani chuan a han ti a. Kan dam e, Pathian zarah kan la nung ve tawk tawk e, tiin a nu chuan a lo chhang a. In pahnih hian ka mumangah ka hmu thin che u a, ka ngaihtuah deuh che u lawm mawle. Tlai tawh viau mah se ka ngai bawk si che u, ka lo kal tawp alawm, a han ti a. A nu chuan, Bawihte, i mumangah chuan engtin nge min hmuh a, a tha lo lam em ni? tiin a lo zawt vat a. Tha lo lo ve, ka ngaihtuah hrim hrim cheu lawm. A pi chu mu ta a, Hikrani te nufa erawh choka an awm dun a. Hikrani nu chuan a chhang kan hmui tak mai chu Hikrani hmaah chuan a va chhawp a. Ka pi eitir hmasa ila, a lo ti a. Ei rawh, keiman ka pe ve mai ang, tiin a nu chuan a lo chhang a. Hikrani chuan inthlahrun hmel tak hian, Nu, ka nutei te nen in inbe ngai em? tiin a han zawt a. Be ngai lo, kum tawp velah te leh nipui lai vel te hian an lo kal ve thin a, tinge min zawh a? a han ti let hu a. Ngatimah, mahnia Ainuri nen kan ti ti a, kan sawi chhuak a, chuvang chuan ka zawt mai mai che, a ti a. Mahni khan hnute cancer a nei tin hmu chhuak a, Pathian hian enge maw min entir a tum thin ni? a nu chuan a han ti nuah nuah a. Nu, Ainuri nen chuan ka nutei Zerai chungchang pawh kan sawi chhuak a, min han hrilh teh. Ramadan lo thlen apiangin ka nutei Zerai tan Yasin tawngtaina kha i la hmang reng thin tiraw? tiin a han zawt leh a. A nu chu hnuk a ulh titih nghal der mai. Ni e Bawihte, ka la tawngtai sak fo thin alawm, tiin a mittui a rawn tla a. Inthiam loh hmel tak hian Hikrani chuan, Ka nutei chungchang hi sawi ngai si lova, mahse min hrilh duh lo a nih chuan min hrilh kher ka phut lo a nia. Amaherawh chu a pasal khan engvangin nge khatiang thil kha tih ka hre duh ni, a ti a. Chuta nu chu rawn tap ta mai a, Ikrani chuan va kuahin, Nu, tihpalh aw, ka sawi tawh lovang, tiin ngaihdam a dil a. Tap chung chuan a nu chuan, I nutei pasal, mi hlauhawm leh sual tak khan pawisa khelin a neih zawng zawng a chan a. A hnuah zu te ruiin a nupui chu a fate enkawl zo lo anga puh leh daih a. Tichuan zan khat chu a fate pahnih leh ama nupui i nutei Zerai te chun vaiin a that ta a ni. A fate ngei pawh enkawl a zuam lova mi tenawm tak a ni. Keini hian enkawl sak kan chak teh reng nen a pawi tak zet a ni. Tiin a tap zawih zawih a. Hikrani chuan, Ni leh fate chu kum engzat nge nih? Tiin a han zawt leh a. Gulbahari kha kum kua ni hman a, a nau Gulizari erawh kum li ni, a ti a. Chuta nu chalah chuan Hikrani chuan a fawp a, Tap tawh suh ka nu, ka rawn sawi chhuak kher a min ngaidam rawh. Ni love Bawihte, kum 25 chhung zet ka lo tap char char tawh alawm, tiin a lo chhang a. Tap tawh suh, haw teh, ka pi bulah va kal tawh ang, chhang te pawh ei ve duh ang, a ti a, a nu chuan chhang a la a. Nu, tikhan lo va lut la, a nana kan be lawk ang e, ka chhuak tih ka hrilh si lo va, a ti a, a nu chuan a luhsan ta a. A nana pawh hotel ah chuan a lo la duty reng a, night shift a ni kan tih tawh kha. A phone rawn ri chu en a, a nupui Hikrani ni tih hriat chuan a la duh ta hauh lo mai. A lak theih loh avang chuan Hikrani pawh chuan call nawn a tum ta bik lem lo va, a nu te'n a riah ve nghal mai chu tum a ni. Hikrani chu pi bulah mu a, a pi chu kuahin a tap zawih zawih a. Pi, ka fapa hi ka theihnghilh thei ngang lo a ni. Theihnghilh ka tum nasat poh leh ka na tulh tulh mai zawng a nih hi. Mahse maw, a chang chuan ka fapa birual hmel awm dan te pawh hi ka lo hre tawh lo hial thin a, ka a zo vek tih ka hre thin. Tinge ka vanduai bik em em le? Tinge Pathian hian hetiang natna hi kei kher min pek? Tinge Pathian hian ka nutei, ka pa leh ka fapa hi min laksak tak mai le? Engtin ngei tawrh reng theih bik zawk le ka pi, i tawng theih loh vang em ni? I ngawih reng hian engkim a tha vek tihna em ni? A nih leh ngawi ve ta reng ila ka na hi zia awm phah veng em ka pi? Ka ngai a ni, ka fapa hi ka ngai ngawih ngawih a ni, tiin a tap hluam hluam a. A nu pawh chuan room lehlam atang chuan a fanu thusawi chu lo ngaithla ve reng a, a khawngaih tak zet. Zan a lo rei zel a, mut zai an rel ve ta. Zan lai a lo ni a, Ikrani nu chu muhil thei ta tlat lo. A lukham chu che det det reng mai a. Chuta han tho kang chiah chu a thil hmuh chuan a ti mang angin a ti hlau kher mai. A lukham lai tak atang chuan thisen a rawn chhuak a, chuta a rawn pawp ta pawp a. A pawp atang chuan chuk chu rawn chhuak sup sup a. Chuta pawp zau zel a, a lung ta nuai nuai mai a nih chu. A hlau lutuk chu a au vak a, a hnungah chuan puan dum sin ramhuai pahnihte chu an lo ding dun leh ta khur mai. Chuta room kawngka chu rawn inhawng a, na em em hian a inpawt khar leh thuai mai a, boruak chu reh nghal diak. Lukham pawh chu engmah pawp a lo awm tawh lo va, a pangai ang chuan a lo awm leh vek tawh. Ikrani nu chu hrilh hai tak zet. Zing a lo ni a, Anana thawhna hotel ah chuan Anana thianpa Simala nupui chu rawn lutin a fapa kum khat mi vel chu rawn pawm a, Anana bulah chuan, Semala hi khawnge? tiin a va zawt a, Anana chuan, Bank ah kal lawk a, a lo haw tep ang, tiin a lo chhang a. Aw, a van pawi tak, inentir ka duh a, Arda hi lo awmpui se ka ti mawle, a han ti nuah nuah a. Arda hi Simala fapa a ni. A lo let leh tep tawh ang, ka bulah lo dah mai rawh, a ti a. Lawm tak hian Simala nupui chuan a tihzia hlauh chu tiin Anana bulah chuan Arda chu dah ta a. Anana chuan a han pawm a, I pa lo let leh hunah kan lo tih thaih vak dawn em ni? tiin a han fiam vel a. Simala nupui chuan, Ka lawm khawp mai, i lo awm hlauh chu, ka kal ang e, tiin a chhuahsan ta a. Hikrani pawh chuan haw tum ta a, kawngka bul thleng chuan a nu chuan a thlah a, Lo leng ziah rawh aw, mang tha phawt le, a ti a, Hikrani pawh chu kal ta a, a nu chuan a thlir zui vawng vawng mai. Hikrani te khua leh nu te khua hi inang lo va, mahse khaw inhlat tak erawh ni lem lo thung. Anana chuan Arda chu han en vang vang a, a fapa Birola hre chhuak zawk mai. Arda mitah chuan chiang takin a en a, Birol tiin ka ko thei che ngem, tun chiah ka ko chhin ang che aw, a han ti a, Arda erawh chuan a hrethiam lem lo. Chutah Anana chuan Arda chu kuain a fawp ta ngawih ngawih mai a, Ka fapa Birol, ka fapa, ka ngai lutuk che, tiin a kuah ngawih ngawih a. Anana chu tap ta hial a, Bawihte, khawngaih takin Apa tiin min ko thei angem? Vawikhat chauh Apa tiin min ko teh, Tun chiah ka ngen a che, tiin Arda hmaiah chuan a fawp a. Chutih lai chuan Simala rawn lut thut mai a, chutia fapa Anana lo kua lo fawp chiam chiam mai chu ngaih a tha lo hman hle. Arda lah chu tap vak vak mai a, Arda, lo kal rawh hetah bawih a, Tiin Semala chu rawn phei a, Arda chu pawm ta a. Anana pawh chu inthiam lo tak zet, Simala hmel chu en pawh en ngam lo. Ngawi reng chuan a insiam a, a chhuak ta daih mai a. Simala pawh chuan a thianpa chu en zui ve vawng vawng a, a khawngaih ve tak zet. Hikrani chu in pakhatah va kal a, kawtah chuan putar pakhat hi lo thu a. Va pan hnaiin, Chibai le, Pu Sevdet, tiin chibai a va buk a. Chu pa chuan, Nang pawh le, tungei ni aw, tiin a lo zawt a. Nesmi fanu Hikrani ka ni e, tiin a lo chhang a. Sevdeta chuan, Lo thu rawh, kan nuin thingpui a lum mek a, kan in dawn nia, a ti a. Sevdeta nupui chu rawn chhuakin thingpui chu rawn keng a, an in ta a. Engei lo kal chhan? tiin Sevdeta chuan a han zawt a. Pu Sevdet, he khuaah hian kum eng emaw zat chhung chu hruaitu ber i lo ni tawh thin a, ka thil zawh duh che hi nang pawn a chhana i hriat ngei ka beisei. Ka pa farnu Sef Heri kha khawnge awm tak i hre mial em? Ka nu leh ka pi te chu ka zawt tawh a, mahse min biak lohna a rei tawh si a, engman hre bik lo a ni, a ti a. Hmanah tawh khan he khua hin chhuahsan daih tawh lawm Bawihi. Thisen zawmpui chhungte dang an nei lo, i nu lei pi te sawn ni mai. A nihna takah chuan kan hmu leh tawh ngai lo hrim hrim. Ka hmuh hnuhnun ber kha chu kum 15 emaw kum 20 liam ta daih kha ni tawh ang, tiin a lo chhang a. Anana chuan thlanmual lama pana a fapa thlan bulah chuan a va thu a, thlan lung chu chul a, Ka fapa, ka fapa, tiin a tap zawih zawih a. A phone phawrhin a fapa nen an video chu en a, video a Birolan, Apa, a han tih rual chiah chuan Anana pawh chuan tap chungin, Apa, apa, Bawiha, heta hi pa chu ka awm asin, tiin a tap hawm hawm a. Chutah pistol a la chhuak a, a lu ah chuan a tin ta mai. A kap hman tep a, mahse ngam chiah bik si lo. Tap zawih zawih chung chuan zawi te te hian, Apa lo kal a nia, apa lo kal, Birol ka fapa, a ti a, mittui a tla zawih zawih mai a. Chutah pistol chu hum nghet sauh a, a bekah chuan a tina hmet puak ta. Thisen a per chhawk a, a fapa thlan bulah chuan a bawk thlawp a, a thi ta der mai a ni. Hikrani chu Sevdeta te in atang chuan a chhuak leh ta a, a kal leh ta ngat ngat mai a. In pakhat zawn a thlen chuan ui lian tak hian a rawn bauh vak a, a phu nasa kher mai. A bula hmeichhe pakhat puan lo zar mek chuan, Hlau suh thiannu, mi seh ngai lo. Khawngaih kal a, tungei hmuh duh? tiin a lo zawt a. A at thlak pawi ti mai thei a, kei pawhin ka hrethiam bik lo, a han ti ringawt a. Chu nu chuan mak tih hmel tak hian, I ngeisawi awmzia chu thiannu, a lo ti hu a. Zerai tih hmingpui hre ngai em? Helai hmunah hian thil mak tak tak a thleng tawh thin a, i hre ve lo mai thei, a han ti leh a. Eng thil nge thleng thin a? tiin chu nu chuan a lo zawt leh hu a. Ka nutei pasal hi rilru kim lo a ni a, ka nutei leh fate pahnih chu that a ni, a han ti leh ta a. Chutah chu nu hmel chu thu tak tan hle mai. Saw inah sawn kal reng reng suh thiannu, a ti ringawt mai a. Mak ti tak chuan Hikrani chuan, Tutenah maw? a lo ti hu a. Ramhuai ten an chenchilh a ni, a lo ti leh ringawt a. Tu in ngei sawi a? tiin Hikrani chuan a han zawt leh a. Ramhuai te chenna in a ni. Chu ramhuai chuan i nutei pasal chu tualthat turin an ti lui pawh ni mai thei asin. Hoja tam tak pawn lo kal thin a, saw inah pawh sawn an va kal thin a. Mahse, a chhungah tak chuan tum an lut ngam ngai lo, beidawngin an lo let leh tawp zel, a han ti a. Khawi laiah maw? tiin Hikrani chuan a han zawt nawn leh a, chu nu chuan, Thiannu va kal duh suh, inhrang satliah ang a ni ve lo, a hlauhawm lutuk, a ti leh ringawt a. Mahse Hikrani chuan, A awmna ka hre duh hrim hrim alawm, a ti ta tlat mai a. Hreh tak chung hian chu nu chuan, Sawlai biakin sawi hmu em? Biakin bula tower saw, sawmi bul leh deuh lawkah sawn a awm, tiin a hrilh ta a. Ka lawm e, tiin chu inhrang lam pan chuan Hikrani chuan kalsan a han tum a, chu nu pawh chuan a puan pho te chu seng felin inchhung lam a pan ve nghal bawk a. Hikrani chu va hawi let leh hram a, a ding chat mai. Chu nu sir lehlam lehlamah chuan kha ramhuai pahnih puan dum sin te khan lo awm ve reng mai a nih chu. Helai inhrang awmna hi Namazgah khua a ni a, khaw lian lem lo tak a ni. Inhrang awmna chu Hikrani chuan a thleng ta, a chul reih ruih khawp mai. A bang te chu pawp nasa hle a, inchhung te pawh tla bal rem rum tawh. A bul vel chu reh ruih mai a, in bulah chuan kawt zau tak a awm bawk. In bul lawkah chuan thing hmanga siam cross lian tak mai hi inphun bawk a, cross chu puan duma khu ni bawk. Cross an khuhna puan hmawrah chuan eng eng emawni mak tak tak hi bet thluah mai bawk a, nelawm loh tak a ni. Cross hnung deuhah chuan thingkung sang vak lo hnah tla kawlh vek tawh hi awm bawk a. Chu thingkungah chuan naute lem tam tak hi inkhai thluah mai bawk a, chahbi hlui zet pakhat a inkhai tel bawk. Tin, naute pheikhawk ni awm tak tak a inkhai bawk. Hikrani chu zam hle mai a, mahse lo tum ve laklawh tawh bawk si, inchhungah chuan a lut a. A chhung chu lo tla bal kher mai, a hnawk nuai mai a, bangah te chuan thisen a lo kai nuai bawk. Thutthleng leh dawhkan te chu tlu rum mai bawk a, engkim mai chu a chul rup vek mai a ni. Chutah kawngka chu mahin a rawn inkhar thuai mai a, Hikrani phu nasal tuk chuan a handbag ken lai pawh chu thlauh tawp. Bangah te chuan thisen hian thil a inziak rang nuai mai bawk a, a rim chhe em em leh nghal. Hlau tak chunga inchhunga enkual lai chuan banga puan inkhai pakhat chu mahin a rawn tla thut mai a, Hikrani chu zuang lo chauh a ni. Chutah pindan atang chuan a fapa boral ta biral aw ngei mai chuan, A nu! a rawn ti ta mai nih chu. Hikrani chuan muang chang hian pindan lam chu va panin, Bawiha, ka fapa! a han ti ve ngawt mai a. Pindan chhungah chuan a han lut a, inchhung ai mah chuan a lo hnawk a. Khum pakhat hi lo awm a, rizai bal tak leh pawp fer fur mai pakhat a lo awm bawk. Darthlalang bal tak thisen kai nuai mai hi lo awm bawk. Darthlalangah chuan a hma zana nu sawi, a nute Zerai fanute pahnih thlalak chu lo intar nual a. Chutah le, khuma rizai chu rawn che ta tual tual mai. Hikrani chuan hlau chung chung chuan rizai chu han hlim thut mai a, naute lem tho a lo ni. Mak a ti hle mai a, naute lem chu la kang a. Chutih lai chuan a hnung atang chuan hmeichhe naupang aw hian, Min infiampui dung em? a rawn ti nih chu. Rang takin hnung lam a hawi nghal vat a, a nute Zerai fanute pahnin lo ni a, thawmhnaw var vekin an inthuam a, hijab varin an lun tuam bawk. An unau chuan phawk hru hian Hikrani chu an lo melh a, chutah aw rapthlak zet hian, Kan inbihruk siak dawn em ni ka fanu? a rawn ti thum bul bul mai. Kil khat atang chuan mi pakhat hmai dum vek leh kawr thi hnuang mai chu rawn lang thut in Hikrani hrawkah chuan a rawn rek ta vak mai a. Hikrani hlau lutuk chu che vak vak a, rang takin a tlan chhuak nghal a, hawi pawh hawi let ngam tawh lo. Zanah chuan Hikrani chu haw ta lo chuan a nute in lamah bawk chuan a let leh a. Kawngka chu han kik dat dat a, a nu chuan a lo hawn sak a. Ehe Bawihte, khawngaih kal a, ka phone che la thei bawk si lo va, tiin a lo zawt nghal a. Nu, ka chau lutuk, ka tlu zal lawk dawn, tiin mitpui luk hian Hikrani chuan a lo ti a. Va mu rawh, damdawi ka lo laksak dawn che em ni? A nu chuan a han ti a, Hikrani chuan, Aih, ka mu nga dam mai ang, khawngaih ka pi hi, tiin a han zawt a. A room ah awm, mu phawt la i lo harh leh hun a in inbe zawk dawn nia, a ti a, Hikrani pawh chu room ah chuan a lut ta a. Kha in hrang atanga lak naute lem khawro zet mai chu a bag atang chuan a la chhuak a, a en vang vang a. Chutih lai chuan a nu chuan pawn atang chuan, Lukham thar ka rawn keng a nia, ka lo lut thei angem Bawihi? A rawn tih chuan naute lem chu dah thla vatin, Lo lut rawh! A nu chu lo lut a, lukham chu rawn dah a. Nu, ka nute zera i thlalak i nei em? Tiin a han zawt phawng mai a. Phur lo tak hian, Aih, nei miah lo, tiin a lo chhang a. Ka hmu chak hle mai, a hmel pawh ka hre mumal ve hman si lo va. Album velah awm lo em ni? Ka lo en teh ang, Hikrani chuan a han ti leh a. A nu chuan pawh dawh hawnga bawm pahnih rawn la chhuak a, Hikrani pek pah chuan, Kha aw, a awm mai thei, awm lo mai thei, ka hre chiang bik lo, tiin a chhuahsan ta a. Bawm chu hawngin Hikrani chuan thlalak te chu han la chhuak a, a nautet lai te, a nu, a pi leh pa thlalak te chu han en a. Chutah thlalak pakhatah chuan a nu bulah hmeichhe pakhat a lo ding ve tlat mai. A ngaihtuah vang vang a, hmanzana khum bula hmeichhe na tuar, ramhuaina pum atanga nauten phawrh chhuahna nu nen khan an inang em em mai leh nghal. Rindan a nei nghal a, chu nu chu a nute ze rai ngei a ni ring nghet ta tlat mai a ni. Hikrani chu chumi zan chuan a nu bulah a mu a. Zanlaiah chuan a nu chu tho va, Hikrani erawh la mutui hle mai. Mahse mumang hlauhawm tak mai a nei ta. A mumangah chuan a nute Zerai fate pahnih leh fapa Birola, mit var vek leh vun dang vek a lo awm te, puan dum sin ramhuai pahnih te leh chhuata thisen baw nuai mai te chu hmu a. Chutah rawn harh zawk a, a thaw hlawp hlawp a. A nu chuan, Bawihi hlau suh, i mumang mai mai nih kha, tiin a lo hnem nghal vat a. Hikrani chuan a nu chu en hu mai a, a nu chuan, Ka tawngtai dawn a ka tho mai mai nih hi, mu leh rawh, engmah hlau suh, a lo ti a. Hikrani pawh chu mu ve leh ta mai a. A nu chu tho chhuak a, Hikrani pi room ah chuan a va lut a. Wardrobe atang chuan puan a la chhuak a, tichuan Hikrani pi chu va kai tho ta a. Ka nu tho rawh le, tawngtai a hun, a han ti a, Hikrani pi pawh chu rawn tho ve mai a. Chutah wardrobe chhung atang chuan hmeichhe aw hian, Unau nu, a rawn ti thut mai le. An nufa chuan an inen hu ringawt a, chutah aw bawk chuan, Fapa zawk nei tur ka ni sin, khawnge ka naute, khawnge awm, min pe let leh rawh u. Chiang em em hian a rawn ti ta mai a. Hlau tak chung si chuan Hikrani nu chuan a va pan hnai a. Chutah wardrobe chu hawng thut a, mahse chhungah chuan tum an lo awm lo. Puan thleh fel sa bak chu hmuh tur dang a awm lo. Puan te chu han kev a, mahse engmah hmu chuang lo. Wardrobe chu khar leh a, a kal leh tur chiah chu aw bawk chuan, Ka naute, ka naute, a rawn ti leh nih chu. An nufa chuan an hlau ta hle mai a, chu aw lah chuan thinrim hmel tak hian, Min ruksak a ni, min ruksak a ni, a la rawn ti ta deuh deuh va. Muang chang chuan Hikani nu chuan a va pan hnai leh a, kawngka chu hawng leh thut a, a tawlh hnung dawr mai, a hmui a hup nghal. Wardrobe chhung chu freezer chhung vawt tak ang mai hian a lo pawl phut mai a, meng kuau hian Zerai leh fanute pahnih chu che miah lo hian an lo tawm reng a nih chu. Chutah Zerai chu rawn ding thut a, chiang em em hian Hikrani nu chu rawn en a, Khawnge ka naute? a rawn ti chhur chhur a. Hikrani nu hlau lutuk chuan kawngka chu khar vat a, chutah lehlam a va hawi leh chu ṭe nasa ngei mai. Hikrani pi khumah chuan Zerai chu lo thu run mai a, hijab var a khum a, a hmai a eng vek bawk. A mal chungah chuan naute a lo pawm a, chu naute taksa zawng zawng chu thisenin a bual khat vek bawk. A sir ding lam leh vei lamah chuan mi pahnih puan dum vek a inkhuhin lo ding khur mai bawk. Chutah Zerai chuan a mitmu lian em em mai chuan a rawn melh leh khur mai a, Ka naute, khawnge ka naute? Tiin a naute pawm lai chu rawn lek kang a. A naute pawm lai hi Granny nun an hmu chiang chu a rap tak zet. Mihring hmel a pu lo, ramsa kawlh tak ang mai hi ni. A hlau lutuk chu au ta chel chul mai a. Chu veleh room kawngka rawn inhawng thut a, hi Granny chu hmanhmawh em em hian a rawn tlan lut a, a nu chu rawn kuah nghal a. Nu, tinge enge awmzia? Tiin mangan hmel tak chuan a rawn zawt a, a nu chuan a chhang mai thei lo. Room chu han en kual a, an pathum tih loh chu tumah dang an awm si lo. A pi chu zu en a, Pi, i tha em? tiin a zawt ve bawk a, a pi pawh chu hrilh hai zet hian a lo hawi hru hru ringawt. Thaw hlawp hlawp hian a nu chuan, Bawihi, engmah ni lo, thil ka hmu sual aniang, tiin dawt a sawi ta ringawt a. Zing a lo ni a, Hikani pawh chun mahniin a haw turin a insiam mawlh mawlh a, a pi bulah chuan, Pi, ka haw tawng e aw, lo inenkawl thang che aw, a han ti a. A pi chuan thlah ve tum ni awm tak hian thaw han tum ve ngawt a, Pi, tho duh suh, thlah ka ngai lo ve, a lo ti vat a. Mahse pi chu tho lui ta tho va, chutih lai chuan a nu pawh chu rawn kal ve a. Bawihi, zan khat tal chu lo riak leh ta che, tiin a han sawm a. Nu, a nana engmah ka hrilh ve si lo a, min ngaihtuah lutuk ang, chanchin te ka va hrilh ve phawt ang a, tichuan ka lo let leh ang, tiin an inthlah liam ta a ni. A nana thawhna hotel ah chuan Hikrani chu va kal a, inchhunga han luh chuan reception counter ah chuan Simala chauh a lo awm a. Simalan Hikrani han hmuh chuan, Ehe, khawngin pa? tiin a lo zawt a. Chu chu lawm ka lo kal chhan, ka call a min chhang thei si lo va, text ka tum a a tlang thei bawk si lo. Ehe, a van zia lo ve. Tunlai phei chu mood a fuh lo thei bawk si a, a mi zia zawi thei khawp mai, a lo ti ve bawk a. Awle, engpawh ni se ka haw phawt mai ange. Tiin a haw san ta a. Hikranin an inchhung a lut chiah chu thawm a hre nghal a, naute tap ri ni tlat. A fapa boral ta Birol a tap ri ngei a ni tih hai lo. Mak a ti em em a, Birol ka fapa! tiin a hawi kual nghal vak vak a. Chutah tap ri chu ring tulh tulh a, room atanga lo ri chhuak a ni tih hre ta. Room chhunga han lut chu leh a hma zawnah chuan mi pathum puan dum sina amah hnungchhawn zawnga lo ding run mai chu hmu leh ta. A hlau lutuk chuan, Lalpa, aw ropui ber, min venghim rawh, min pui hram rawh, tiin a awm dawmin a phun nghal char char a. Chutah chung mi pathumte chung kalsawn ta a, an kalsawn chiah chu a fapa Birol a thlan lung ngei mai chu lo awm reng mai. Thlan chungah chuan a nute ze rai ngei mai chu lo thu run mai bawk a, thlan chhuat a vai vut dum vek mai te chu lo khal nuap nuap. A kut lehlam chuan naute lem dum vek leh khawro zet a lo keng bawk. Zawi te te hian a zai ri ret ret a, chutah hi ka ni lam chu rawn hawi thut a, ruh tliak rawp ri ang mai hian a ri tuar mai. Hikran, fapa nei tur zawk ka ni sin, mahse ka nei ta si lo, ka nei ta si lo, a ti a, hmui chu ti sawi vak vak a. A tho va, zawi muang chuan Hikrani chu pan hnai a, thu mak tak tak, eng tawng nge pawh hriat loh chu chham phei mual mual mai bawk. Hikrani hlau lutuk chu au vak a, pawnah chuan a tlan chhuak nghal vat a. Chutah Hoja Abdullah chu va pan leh ta tawp a, naute lem pawh chu Abdullah hnenah chuan a pe a. Abdullah chuan naute lem chu han en vang vang a, a dul zawnah chuan a lo inṭhui a. A ṭhuina chu phel a, tichuan a chhung chu zai leh a, lehkha zial pakhat hi rawn la chhuak a. Chu lehkha ziak chu han phel a, eng eng emaw a lo inziak teuh mai. Abdullah chuan Hikrani chu han en vang vang a, Ka fanu, he thil hi dawi atan khan an hmang a ni. He naute lem hi vawi 41 lai mai an ṭhui a, An thil tum 41 te hi khawngaihna tel miah lo vai laka an tih tum vek a ni. Ramhuai te nen inthurualin inchhungkua tih chhiat vek an tum a ni. Tin, he dawi hian nangmahni chhungkua mai ni lovin i thlah kal zel pawh nghawng thei. He dawi hi i lakah i nu unau nu ngeiin a hmang a, an chhia lawh che a, i nu te in atang ngei sawn a ni bawk. I nu i la hrilh lo em ni? A ti ta mai a. Ikrani chuan mak a ti hle mai a. Ka nu leh ka pi te in tar tawh si a, ka hrilh ngam lo a ni, a lo ti a. Abdullah chuan, I hrilh vat a ngai ni, ka fanu. Heng thlarau sual te hin dawh theiin min nghak rei thei phian a, an kalsan mai mai lovang che. Hremna na ber an pek hma che chun awm reng anga an kalsawn lovang, a ti leh a. Mittui tla zawih zawih hian Hikani chuan, Hoja, ka nutei thi tang khan kum tam tak a liam tawh. Engtin nge he dawi a hman chhan te leh tu vang nge tih te ka hriat theih tak ang. Ka nu hian ka nutei boral khan ka pa boral ai mah khan a tuar nasa zawk asin. Engtin nge hetiang thu lawmawm loh leh run thlak tak hi ka hrilh ngam tak ang. Abdul-a chu han ngawi vang vang a. Ka fanu, i nu chu heta lo kal ve turin kan sawm mai dawn nia. Pathian in rem a tih chuan sawi tur tam tak pawh nei ngei ang. A hriat ang ang te sawi se ka tan pawh hnathawh awlsam sawt mai ang. He dawi hi kan sut hma chuan nang hian thlamuanna i nei ngai lovang, a ti leh ta a. Hikrani nu chuan damdawi chu lain a nu chu va pe a. Nu, kha ei rawh. Hikrani ngaihtuah lutuk vang vek a nih kha hetiang thil hi thlen tak ni, tiin khumah chuan a thu a. Nu hi ka ni mitte kha i lo hmu ve em? A chauh zia kha. Engtin nge tawrh theih zawk le? Zan tin mai khan. A tih lai chuan a tawp thut a, a dak vak a, a thaw hrawk mai. Chuta hmui te chu sawi bui bui a, a hmai a var pup bawk a. Khumah chuan a let tawp a, a hmel chu hnahthel ro ang mai hian a chuar nghal hnuk mai. Hikrani pi hlau lutuk chu thei leh thei lo hian a inbeng kang a, room chu chhuah san vat a, sitting room ah thuin a melh ngai a melh reng a, zawi te te hian a lu bu nghat nghat a. Chutih lai tak chuan Hikrani rawn lut a, Nu, nu khawngaih in awm? tiin a rawn au vak vak a. Ngawi renga pi lo thu reng a va hmuh chuan, Pi, khawngaih ka nu? tiin a zawt nghal a. A pi chuan room lam chu melhin a thu bu luk luk mai a, a mit chu khap eih lo. Chutah a rawn tawng chhuak ta thut a. Nisimi hian a unau nu Zerai hi engtik lai maiin a hmangaih ngai lo, a rawn ti ta mai nih chu. Hikrani chuan mak ti em em mai hian, Pi, pi, i tawng thei a maw? a ti a, hlau lek lek hial a ni. Chutah pi bawk chuan a melh ngai melh reng chung chuan Zerai fanute pahnih hi thik em em a, Zerai hian a fate pahnih hi Rosy zawn hun laia neih ve ven ni. Pakhat chu Gulbahar tiin a hming a phuah a, pakhat leh chu Gulizar tiin a phuah bawk. A pasal Ramazana chuan fapa neih belh a duh a, a sawi reng thin. Chu tak chu Nisimi chuan remchangah hmang ta a unaunu Zerai chu bum a tum ta a ni, a han ti leh a. Hikani chu pi hmaah chuan a ṭhing ṭhi a, uluk tak chuan a lo ngaithla a. A pi chuan a sawi chhunzawm leh a. Nesimi chuan Jerai bulah chuan a pasal a nuin dawi hmangin Jerai chuan fapa neih ngei tur thu chu hrilh ta, Nesimi chuan min ngen ta a ni. Tichuan kan nufa chuan dawi chu kan siam ta, sazupui thisen hmangin kan siam a ni. Jerai leh Ramazana te chu kan in lamah kan ko phei ta a, an thihna tur an rawn pan mek a ni tih hre der si lo. Fapa an neih theih nan kan inthawi mek niin an ring a, mahse chutiang chu ni hauh si lo. Dawi zawng zawng a hlauhawm ber pawl 41 stitches spell zawk kan hmang tih hre hauh lo a ni. Chu naute lem chu pein an lukham hnuai a dah turin kan ti a, chu chuan an chhungkuaah chhiatna namen lova thlen dawn a ni. Naute lem kha fapa an nei dawn tih entirna tur an ngai a, mahse nihna takah chuan kha naute lem kha Ramazana thlarau nen kan thlunzawm zawk a ni. Tichuan a ni telin kha naute lem chhunga thlarau sual khan Ramazana chu tibuai nasa telh telh a, a tawpah chuan an zingah tel ve ta hial a ni. Tichuan Ramazana chuan a fanute pahnih chu hreh chung chungin a that ta a, tual thah luih tirtu thlarau sual kha keimah tirh ngei a ni. A bul ber chu keimah a ni, ka thil tih vek a ni. Mahse Ramazana chuan Zerai chu that ve ta lo. A chhan chu Zerai kha Pathian ringtu tha tak a ni a, vantirhkoh ten an veng him tlat a ni. Tin, amah Ramazana pawhin hal hlum ve ta a ni, tiin engkim chu sawi ta vek mai a. Mak ti tak hian Hikani chuan a pi chu en a, Engtin nge in theih zawk? An ni lak atang khan eng in duh a, pi? Engthil nge in tih tak? Khawngaih ka nu, khawngaih ka nu awm, tiin a zawt leh a. Tichuan Zerai chu kan in lamah kan hruai phei ta a. Kan in a luh ve leh chuan nau vei tan ta mai a, tih ngaihna reng reng kan hre lo. Darkar rei lo te ah chuan nau chu nei dawn ta mai a, nau chu kan inah ngei chuan a nei ta a, hmeichhia a ni. A thiput chu tawp thei ta lova, khum chu thisen hlirin a khat ta a, a tan chuan thil har tak a ni. A chhan chu thla sarih lek a vei che a, a nei ta nghal mai si che a, a ti ta mai a. Ikrani chuan mak a ti kher mai. Eng a, keimah maw? Ka pi eng ei sawi awmzia? tiin a han zawt leh a, chutah pi chuan, Nang hi Zerai fanu zawk i ni, a ti ta mai nih chu. Hikrani chuan a hmai a hup a, a tap nghal char char a, a pi bawk chuan, Nesemi hian fa nei thei lo va, tichuan nang hi kan ru che a, kan fanuah kan siam che ni, a han ti leh a. Tap chung chuan Hikrani chuan, Enge mawi sawi tak mai le ka pi, tumaw ka nu dik tak chu ni a, Hmaan atanga ka nutei tia ka lo koh char char thin kha ka nu dik tak zawk maw lo ni? Anih chuan ka nu kha engvanga thi nge? Min neih lai khan a thi ve nghal em ni? tiin a zawt a. A pi chuan a lu thing a, Hikrani chu la melh eih chuang lo. A melh ngai chu la melh reng a. I nu kha chu vanga boral a ni lo. A mutthilh laiin Nesemi nen inthurualin kan that ta a ni, a ti ta a. Hikrani chu rilru na kher mai. In that a ni, tual that tuin ni. Ka nu leh pa, ka unaute nen nangni pahnih hian in that vek a ni. Aw Lalpa enge ka chungah hian thleng ta? tiin a au vak vak a. Chutah thinrimna hlirin a khat ta. A pi hmaiah chuan a beng ta siah siah mai a. Tap zawih zawih chung chuan tual thattute zinga sei lian maw ka lo ni a, ka nu min thah saktu chu ka nu tiin ka lo ko char char a maw? Ka unaute rawng taka thattu chu ka pi tiin duat takin ka lo ko thin a maw? I zak em? I zak em? Min en teh! Tiin a pi chu beng leh thuai mai a. Hikrani chuan a khabe ah vawn sakin, Min en rawh, ka mitah hian en rawh, nang tual thattu ten awm, a ti ta phiar phiar mai a. Mittui tla teuh chung chuan a pi chuan Hikrani chu en a. I thil tih chhan hi sawi ngei a ngai, i hria em? Khawnge awm, khawnge Nesimi chu awm, khawnge kha tual thattu kha awm? A ti vin leh vak vak a. Hirkani chu thova room ah chuan a va lut a, Nesemi chu khumah a lo let reng a, a hmai te chu sawi vek a, zau em em hian a lo ang a, a vun te chu khaw ro vek a, a mit a var vek bawk. Hikranin an hmu thut chu hlau em em a, Lalpa, ka a zo tak ngial dawn, Lalpa, min veng him mawlh teh, a ti a tlan chhuak ta daih mai a. A pi erawh la che sawn eih lo. Hikrani chu chhuak tawh mah se thil sawi lai chu la sawi zawm zel tho va. Ka fapa chuan min haw ta em em a, fa nei ve tawh siin midang fate that ta mai chu hrethiam lo hle a. Tual ka that tih hriat chuan a thinrim em em a, tichuan ka zan mu lai chu min kai thovin ka hmaiah chuan acid tui a rawn theh a, ka hmaiah hian ser lian tak a awm phah ta a ni. Pathianin min hrem a, ka fapa neih chhun chu min laksak leh ta a ni. Acid tui chu ina thi ve ta a ni, a ti leh a. Chutah ngawi vang vang a, Bawiha, ka sual zia ka hria e, min ngaidam rawh, ka fapa khawngaih ni nu hi min ngaidam rawh, tiin a tap ve ta zawih zawih a. Hikrani chu in lamah haw ve ta a, inchhunga lut chiah chu hma zawnah tak chuan a pasal Anana chu lo thu reng mai. Mahse, Anana tak tak ni lovin a thlarau zawk a ni. Zawi sap hian Hikrani chuan, Anan, min ngaidam rawh, a ti a. Sitting room lamah chuan a nu leh pa, Zerai leh Ramazana thlarau te chuan lo thu ve reng a, a ute pahnih Gulbahar leh Gulizari te pawn lo awm ve bawk. Kil khatah chuan mi pakhat puan dum sin hmai khuh tlat hian a fapa Birola chu lo pawm ve bawk. A hnuan sawi leh dan. Hikrani hian Abdullah bulah a pasal thi tawh thlarau leh an fapa Birola thlarau nen chuan thla hnih chhung zet an chen ho thu hrilh a. Dawi an sut hnu, thla sawm panga ral hnuah chuan Hikrani pawh chuan pasal a nei ve leh ta a ni. Nitinin Turkey ramah hian black magic hmangin nunna chan phah pawn tam hle a, hetiang dawi thil hi thil tha lo tak a ni. Black magic hman hi Turkey sorkar chuan a khap tlat a, Islamic danah phei chuan phal loh bur a ni. Tin, Quran bu thianghlim chuan sual tiin a sawi a, Muslim sakhaw zawmtute tan phei chuan dan bawhchhiatna a ni a, dam chhung lungin tan theihna a ni, an ti bawk.